sanin chu Christmas craft to per na tur pangpar kan lo siamang hi kabol siamna thau kha ni ta puan hi ala chuang hnem chu wang chuanin pangpar siam katum le don ani pangpar po hi hundu rei lo ol sam theng bera siam dan kha ka zong le a rose tipo siam the rualin kemna bai thlak do tun mi chu ol do lu tuk no pangte khan kan channel khain lo en thin ti ka sha paper mangte toilet paper mangte point siam mula moi du lu tuk ani o chuan hi tuna chuan puan mangin kan siam ve thungang kan ma motor chu he kan puan khan ya sakor bak chen ya he kakatta ni hi inches helai tang helai hi inches nga in kakata puan atang hian ka zai thla ani chuanin hi kan du chuan batin kan hem le theya ma se ka hem kher don lawa kai chuan kan ma motor dang le chu kan thir zai che bun na le kan her na tan flyer kan mang don ni tuna chuanin hi kan kat sa kha tihan kan vok thwa don ani kan vok thwa thapang tihan kan vok thwa nga chuanin atikan alai kan vok thwa hemi hi inches riat vela chui zong hi kan mang dona helami inches nga helami inches riat kan mang don ni chan ta han skor bak che hianin kan kat le ve ka nga tihan uluk dewa ti vak po ngai long chuan hemi pakhat pahnih pathum pali hi kalanga kan han rem rual le dewnga chuan tihan ka thlep don ni home kan sik chuan tan ka lo ti zo ta a alaya tak hian ka van petanga thir zai kha kala anga chuan alai tak a hian tihan ka ti don ta a chuan hi ve kat vel chu tihan ka ve tanga bak chu mi mang hian ke herang mi chu na kina chia khan awati bet na kan mang le don ta chuan tihan alo omanga chuan tuna chuan an ti par don chuan han kan ti par veka toilet paper in ka siam thina tissue paper te moi do lu to kani all some box ya hun nei vak lo tan po siam zung the ta tikwan alo ni ta a avar po ka siam mo kina chia in mo ka chu var ka chu i thil danga ka siam tho nya puan lu tuk lo ma se man khom thei do tiang hian ron chuak don ta a kan pangpar siam kha tuna chuan heba han a mor a hian
glue kan ta tanga ti han kan ti bek zel don ni panya po ta ngai chang lo hi pakata han kan ta ta met khom to pani chu eng ma ain rual em po ngai chang lo ain man that nan khan ni ve mai ni tang mu an nei nei ang kha wa tap the sen te po hi ko wa la lo ke han ti to pa chu han han đang có dục niệm điều tất cả dấu đèn ole tu na chuan hi kan lo siam zo ta a in mong khwanin amoi em ani siam har si lawa tu na chuan chia kan lo da ve tonga kan chi kan thil siam chi hrang hrang manga kan chei ve te tu na chuan kan lo tilang ve tong 1